Hei tun tum chu kan fuh chiang deuh bul tan leh nan tawi te aw rawn tia tawi te music kha tawi te music video a tan leh tawi te rawn vlog a umm a hmuhnawm phian a ni umm umm hei tlai hei te hi kan reh ang a thil sawi chak deuh deuh ka nei nual a ka a ka hritlang pik khi la reh thei lo maw ka hritlang khaw sik hluah mai a kha vang ni kan reh deuh vang vang hei ka hnar a buai a ka hrawk a buai a englo pawn de de dei dei min lo tih khum miah su awle umm en ang hei ah enemy lampang te pawh ang lo beng kiau mai a. Chaw ei kham a chuan ka insiam ang a chuan ka chhuak ang a hei tun zing chu ka thei hai ei lai ka kha rawn bal daih a thei hai ei lai ka kha rawn bal daih a ti umm ngaw rawh lawk ka tlai teh hi en leh lawk hmu lawk rawn bal daih Umm tlai te hian ka sawi duh chu hei umm kan naute hi mak ve deuh mai nia theih pa tawpin khabe hmul chhe te nei an zuah ve ngar ngar a lan upat an tum tang tang chung pawhin a ngaihna a awm lo a hmelin a zir thei lo naupang a lang A lang upa hlei thei si lo, buaithlak lai tak chu ni. A hmui hmul hi engtin nge kan zuah belh tir ang tih te hi ka ngaihtuah thin a, a to hlei thei bawk si lo a, a kumin a la support hlawl si lo a, tlem a lan upat deuh hi an tum ve ngar ngar thin a, buaithlak khawp mai. Umm, lang upa thei lo, theihai ei laiin ha lam a la bal. Buaithlak khi chu to leh tur a ngai ang. A la to leh thei ang, la naupang em mai. Umm, en chho ang. Umm, lang upa chiam thei lo ho buaithlak. Ka chhuak dawn a, aah transport ah ka scooty ka dah daih sia. Aah enge youtube lampang rawn tih ve zauh zauh ka duh tawh bawk si maw. Chuan hei ke in ka chho vang vang a ka hel a chuan chu kan kum thlang lawk a mithi kan nei avangin lo an in hawl chhuah te kha thil nuam lo ka tling ve deuh maw chuan hei ka la nge hei hei chu tuisik aw tuisik hi lo lei chur chur dawn nia a tui a ni. Fridge a dah phei chuan a vawt a ni aw hei chu sikhi a tha khawp mai fridge a dah phei chuan a vawt thei a chuan helai hian kan scooty a awm a helai motor kan dah thin a saw maw helai hian motor kan dah thin a. Umm tlai teng a sawi duh chu transport department hi an fel ka van ti tak hei RS a ten garage an nei lo a tiang hian an in a buaithlak bawk sia in hnuai leh eng emaw velah awm thei ni bawk si lo a motor an pek pawh khan garage ah kan buai dawn pang a tih kha ania amaherawhchu hei transport department in An hmunah an dah tir a ti hian an fel ka ti khawp mai. Transport department te an fak awm. Yo, one two five. Ha, ka bel chiang leh phawt ange a mawi ni. A rawng te hi aw. A mawi ni. Hmm. Pakhat pakhat tlai te kan sawi leh duh chu hei A thil neih ah hian a rawn lawm thiam thei tak a lawm. Hei a petu tan hian a nawm hmel hi ka tia. A motor ni se chuti bawk, a bike ni se chuti bawk, a scooty ni se chuti bawk, a nalh a tih a lawm a duh em em zel mai a thinin a. Heng te hi nia a rilru thatna leh a rilru ngilna engkim mai hi duh em em vek mai zel a ni. A fak awm thin. Hmel tha nu Dio 125 kha la nuam a ni aw. A ri te ri hlet hlet mai a. Chuan chuanin hei pawh hi lo lei ve ngei ngei rawh u. Aw. Hei tuisik hi LPS products a ni a. Chuanin hei hi Honda products a ni a. In lo lei ngei ngei dawn ni aw. Ka move lawk phawt ange ka rawn lang leh ang aw GIG lamah kan inhmu dawn nia. Aw hei ka chhuahna atangin view kan rawn la lawk a van te khian ruah sur an tum a. Teh daih chu. An ti nasa tawh a ni an tum urh nasa tawh a ni. Aw. Thenkhat chuan la se khi. Chhumah Isua hmel a lang an ti leh mai lo maw le? Khianin an inbuatsaih mup mup a, ruah sur tum khian ruah sur tum khian vana sur suh Jail Rosanga programme ah a chhuah ngai sur suh aw motor a kawl bawk si lo scooty in a kal dawn a chuvang chuanin sur miah suh aw Vante Lalvan van hmeltha pa aw huh tha tak ka ni hei ka huh vek. Aw duk ngawt ang. Aw hei tunah hianin ka huh vek a hei vawiin chu huh tak ka ni. Hei ka kawr pan te hi maw hei huh vek. Chuan chuan thil eiin khan chawl ve lawk nge hei scooty pawh hi daih awm a. Hei tunah hianin kawmna lai hi Hriatah hian Sangtei restaurant tih a ni a Seventh-day tlangval vekawnah ka awm a. Helai hi Sarpeka te in nia tunah hian ka awm tih ka hrilh duh miah lo a hei Sarpeka bike pawh a awm a Sarpeka te in chhang lawk a nia hekinah kan phone ang umm ah awle aw hei tunah hianin ah video kan shoot dawn a M6 lampang a nalh hle mai a aw helai hi chuan 78 tlangah ka awm a a mawi em em a kan la lawk nge ni e. An nal a chin chum rawn chuk thlak hi. Mawi dan chu ropui tak a ni. Maw ha khe khe. Um khu lamah khawn arm wrestling lo ti laih laih bawk a. Aw. Chuan hei he lampang hi Dinthar lampang a ni a umm umm mawi khawp mai hei tunah hianin Billy hei lo hawi lawk teh le hei hmeltha em te nge hmeltha kha. Te hmeltha kha hei lo teh umm hei dan fawh hi kan mukbang dawn a ni Bailey nen hei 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 lo lo ei suh lo ei suh umm tlai te kan ti tawp kan ti tawp zeuh teh ang pathum kan ei dawn a ni tiraw ui hi chu. Ran, mihring ran vul ai chuan nia mihring thian tha hmasa ber an tia a ran zingah chuan chutiang chu an nia ui hi chu an ngainat awm a tin han khawhar leh lung lenah pawhin an kawm hlim thei an biak ve bawrh bawrh thei kan kawm mawlh mawlh thei thin a ui hi chu an ngainat awm ka ti a ni amaherawhchu chu ka Tleirawl chhuah chawk velah te pawh kan vulh nasa thin a, ui khatiang laia awm tha ber chu an sa sian a ni mai a, khatiang te kha ka vulh ve nasa thin a, amaherawh chu an thih hian a hrehawm thei lutuk a, ka thap nasa thei lutuk a, ka vulh duh tawh lo reng, ui ngai ta deuh e tih loh hian ka vulh duh tawh lo reng reng chhan chu chah fo kha ka duh tawh lo. A hrehawm thei lutuk mahni ui vulh an thih chuan. I ve dawn em kha? I ve dawn maw? Hei le chibai lawk, chibai lawk, umm chibai lawk, umm ah ka ei nge aw ka ti lo join ve leh a umm i rawn tel ve dawn mi kan mukbang na ah hian i rawn tel ve dawn em Lola hei i rawn tel ve dawn ami aw rang eng nge tih thu la sit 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 aw. Ka han chu chocolate ei zo tawh a tinge ei awm dawn nang umm chocolate ami ei ve leh dawn. Lola? Bailey? Umm hei ka lai lo min la te thei lo ni nang ni pahnih hian aw. Umm. Umm tihian Mizo zinga dawnfawh ei en tungah ber kan en leh tawp mai dawn a ni. Hapui hi bal leng e. A bal belh vek chuan a hit tawh lo ang. Umm tihian rawn vlog vlog zeuh zeuh se a a hmuhnawm a tin rilru in an lo chan ve reng hi a ni thin bawk a chuvang chuan umm ani pawh hun a nei a hma ang em em in a buai phir si tawh lo a chuvang chuan vlog zeuh zeuh hman tawh tur a ngai ila ih kan sawi duh chu. Hringnunah hian nia midangte ngaihtuah tel midangte ngaihtuah telna te kan bulah midang an awm ve a ni. Chu chuan engtin nge eh ka awm dan hi engtin nge a ngaih ang, engtin nge a bulah hian awm ila ka hnawk lo ang, engtin nge ka puih thei ang tih hi ih Fuchiangte hnen atang pawhin kan atang pawhin kan zir chhuah ngaiin ka hria hei khawi hmunah pawh awm se khawi hunah pawh eng hunah pawh hianin a bula mite tana hnawk sak ang chi te a bula mite tana dip dip tur hrehawm deuh ang chi te khatiang chi khan awm ngai miah lo a ni a hring nun hi hmeichhia a bulah awm se a kher thiam em em mai a tu tu hmeichhia pawh awm rawh se hei ih. Mafeli te a hnaih vaia awm nasa chu Mafeli te tin Nunui te Diki Khawbel te an zai dun nasa ta program an nei an nei rual thin a an hei kalna hi hmuh tur hi a awm nual a ni tin Nunui nen pawh hian nia program an nei neih dunna leh eng eng emaw hi a awm nual a tin Mafeli nen. a ni bawk a. Chung ho reng rengah chuan hei hmeichhia an eng loin mawi takin gentleman takin hmeichhia hi ngaihtuah thiam a, tin a bulah mipa dang an awm a ni emaw ih a thiante nen an awm a ni emaw pawn a hlim ber atang a midang tihlimtu leh midangte tana ih malsawmna ni thei tur hian a hun hi a hmang zel mai ni. Tin a fans te bula awm pawn chutiang tho ih Enge an mahni engtin nge ka fans te an hlim ang tih ringawt ang chi ngaihtuah khan a hun hi hmang ve a hmang leh daih a. Chu chutlai khan sawi duh pakhat a chu umm a nun hrim hrim ah hian i i lo chhut ngai anih chuan entawn tur hi tam a nia. Thil a sawi a eng eng pawh a sawi se Pathian atangin bul atana Pathian ah a tawp a tawp pui zel a. A interview kan en nasa engkim hi Pathian atangin bul an tan a, Pathian an a ti tawp a, a karah hian a awm chauh zel a ni. A hma a hmaah leh hnungah Pathian hi dah thin a, a umm ka hritlang hi a buaithlak a ni hi. Chutiang chu nia a a nun hi belh chian hi dawl leh lutuk a he nau hi chu. Chuvang chuanin. En reng mai hi chak awm thin ka ti. Hei entir nan a zai te tiang chu kan hria nia ih a ngainat awm em em a ni. Chu ai mah chuanin amah kei chuan ka hmuh chak thin leh ka hmuh duh thin chu a interview te leh mi zinga awm hi a nunah hian zir tur neuh neuh leh a interview ah hian thil Enge min cho phur thei deuh, thil challenging deuh deuh te a nun atanga a rawn lip chhuak thin hi a ngaihnawm thin ka tia. Heng vel hi hmu chak awm ngawih ngawih thin. interview a neih te hetiang an kawmna chi ho hrim hrim hma hi a hmuh hi a hmuhnawm lehzual ka tia chuan chu zir tur a tam a, kan nunah hian paih ngai leh belh ngai lo tam thin zia te, harsatna a sut tlang nasat zia leh harsatna a sut hnem a sut tlang hnem zia te, kum naupang te sia harsatna Ruama atanga a inpal chhuah hnem zia te ngaihtuah hianin a nunah hian zir tur tam tak kan nei ka hria tunlai tha lai te pawh hian chumi piah lamah thil man to deuh thawmhnaw man to deuh deuh ang chi inbel ngai miah lo leh bawk a thil hi hei a tlang a mawi tawk hi awm a ni thil chu khatiang ang chi icon ka englo lai pawn second hand nen ih Ka rawn tling tla a tia, khatiang chi kha ni tlat mai ni. Chuvang chuanin a fakawm a nun hrim hrim a, thil reng reng hian chhut neuh neuh mah la, i lo chhut chiang ngai lo nih pawn chhut neuh neuh mah la, ti neuh neuh mah la, entawn entawn tlak a nihna leh entawn tur laia hi a nunah hian tam a ni au bak lutuk. A naupang anga en chi ni lo. Tirhkoh pawl an ti maw theng hian i naupang ta tumah ngai nep suh se a tih ang deuh khan mi Pathiana a din chuan an kum ringawt kha en chi ni miah lo. Davida te pawn naupang tein Saula that daih. Tihian tuna kan en mek hi Mizo zinga dawn fawh ei en tumah ber a ni leh tawp mai a, eng zawng kha a ni. Aw le, khi le. Aw an kalsan daih a pawr bawk a aw. Umm tikhan khiti ei lai takah hian duh tawk ang aw awle umm ani pawh ahh Pateka pawh rawn vlog leh char char thei tawh tur a ngai ila. A hmuhnawm thin a, chuvang chuanin kan chang reng a ni tih kha lo hria se. Awle, hun hman nuam vek awle.